Nunui rual hleng channa iskapa season 1 episode 1 chungchang kan ron tar lang to a tuna chuan episode 2 kan ron tar lang ve thung don ani a in dota lo tar lan vek kan tum episode 2 a hian Punjab khopui pakhat Amritsar atanga lungleya ron chowang wang vikrama chuan an na azom tan nia thian pakhat an tho pui zoya a char thara ma se he a thian char thar hian ti tlang nel tuma lo chon chai kualin thil ni lo lo azir tira Vikrama nuam ti lo chuan an pu ro sang hne na inson adil te hiala hetianga abe na lama hian an pu fanu duat lai pui nen in tong chowa an in chu kha chho tan dan tarlan ani Vikrama chuan a omna mun tur chu azong hu ve ta rama tui takamu in zinga harin a han tho chuaka a tho hlima tukver hongin a han hoi chuaka Mizoram jing bo ruak chu nuama ti hle breakfast ay sokin an company bus nan man lo lawin atlan lok bus alo cha na pia loka chuan an office thok ve mi pakhat an lam le a hepa hi a om tinuam lo tu tur le a hnu a ata na mi tangkai ni suita ani don ani ti a relok bik lo zol nei ni bik hek lo le zol nei po lo ne te reng se tun lai kan zol nei te anga zol nei ve si zol nei lo ani chuan a relok chuang lawang bas chunga Vikrama alu vele hepa hian lo bia in joya ani thu arila mase Vikraman abenga airport avu awangin atu sei chu refu loin enjoy atiemo atia nuamati thuin achang dai atnuwa athil soiman fuin zoya hian office kaltan ni ani MT te mizo trong athiam le thiam lo te zotin Vikrama chu kazir ti rangche atia trong duk dak lo zet azir ti rang ti aring phalo office an han luta khwal chon tu nu nen Vikrama anin bia a thian char thar joyan mizo tonga zir tir chu inti thiam taka mangin chu nula chu monga ati tamai mase awan ne siamin khwal chon tu chuan atonga pai em awangin a hre thiam lo joya chuan fing takin thudang alo zep wata Vikrama chu a omna tur in chunglama a ruai chawa a mizo tong zir tir man hun thrilin mi pa chu monga ti turani a meichia chu tuive ti turani ati thunga Miril rutluang Vikrama abu ve ngat heta tuive ti hi toive ti an tumna ani arin om chuti chuni lo se tuive hanti ngot chu han huat chan tur omin alang lo English subtitle po looking hot ti in a omzia anda a chu tun ma dewa trongler iwa toive kan ti nen hian a omzia ain ang office an thut na tura an thut nu in an tho pui nu pakhat alo luta Vikrama chuan joya zir tir angin tuive alo tia alom lem lo ahnua mi palo lu te chu monga alo ti zel ta boka pakhat phei chuan monga alo ti let Vikrama chuan ti tha in ti takin lom thu a hril vela trong dik lo zir tir tu zoyan nuamati ma se ton sual hun anei thuai don hun engemoti nuwa chuan an ho tu nu Vikraman phone a alo biak to chu aron thleng ve ta tunge ani ti soin anin bia an ho tu nu kal liam tur chu Vikrama chuan tuive antile tarama trong kam hoi hom taka biania ain ngai lain an ho tu nu chu a thin rim ta hle alim ta zek zoya bula chuan a thian pa chu nungchang moi zir tir turin ati zuya Vikrama a hril hai tak zet an ho tu nu kal liam nu chuan Vikrama cha chia chu zoyan in thiam lo takin alo hnema ami zo trong zir tir chu a omzia a hril ta nge mei chebiak na tongkam azir tir chu iwa tuai nalve iwa it omve ti na ani thu a rilta ani a omzia hril fi alai chuan a tho puiten Vikrama an lo entrapa an nui tur a zak ngoi a office kaltran nia moi lo takin an ho tunu alo berengani sia phur taka lunglei ron pan office a thlen lima lim em khan a hlimna a lo zowa ril ru omle thin rim takin a thian char thar zoya chu a hauta mundanga inson deal na aziap tahial inson deal na lekha a print nuwa an pu chu phone in abia anu chuan lama mangin inson a deal an pu chuan an secretary ne na a address deala chol kar to pa a ina lenga soidun puya asom ta a mangai na pathian kan ti cupid kharon lang zokin achang tu pa kha enge in mudan fingwar wak lo in ti vm aron ti zuaya Solkar to palo thenga an pu omna electric venga kaltum Vikrama chuan a fair zotin autorickshaw abekuala driver in cheng zani ati chuan pa in renti taka tawati lutuka a mangam le talo ke ina kal taringot
kiu pin bok kharonin lar le in lungai su mangai na in alati fing ve mayang ni e ruwa sur lo chuan akalakim theilo ti in fai fu kin ruwa kova ruwa po chu chop le chilin aron sur ve ta mai boka ruwa sur ta ka chuan ke akal vikrama chuan autorek soron tlana piang chu aphara atopa pakhat chu dingin aluta a han en chian nak chuan a chiar to ati e mawanga a mandu tak lo pa khalo ni rengin driver la chuan ruwa sur chuan cheng zathum a sur lewero chuan cheng zani alati ta deuh tawati awanga cheng zani a mangdu lo tu khan cheng zathum a choya ngai don ta ani mel adu na muna thlen chuan ruwa a han le to a auto fare chu a pedon ta kha cheng zani ruwa sur to tatlo ati ve ta mia auto driver a hoi hai ve thung tun trum chu vikrama a fing ve ta riau mai an pu te ina thlenga ina alut tur chu azam chengang mai thi le thi ti ni om takin doorbell la meta an pu fanu nula toi zet mai pui chuan kongka alo hon vikrama chuan puro sanga te ina ni em atia pui chuan ni etia a chan nuwa vikrama chuan min kowa ati zoma pui chuan engineer ni em tile in vikrama chuan vikram mera engineer kania ati zom veta pui chuan local ro kalau ngak reng to che alom ti in chunglama a chho puita atlai thu a hanril chuan vikrama chuan in thiam lo takin ruwa sur thu te automan mai tur a om lo thu te ni hliap a nei lo thu te nen lama soin chuan lam asiama puin i hu vekalom hei a han ti chuan a thu soi a beng khon to lo chu nula pian na le melin me zet mai chuan ke korte u or ke korbul alo ha kher bok nen aril ru ala penga athu soi lam renga ngai tu thei to lo pui chuan a guitar amplifier chia chu ko mu in mizo tongin weiringa hian diklo aumamo helai vela hian ti in a chi pui biak mi a nuwa re chuak le in tuipui ral tongin athu soi omzia a ril le ta engineer thaveta guitar em chiamai mai siam thatura an pui na ko ni angai vikrama chuan phok takin tumo keima mo ati hu pui chuan fiam thu in nilove kapatea a local don alom ti in omzenei takin a fiam len sewa vikraman guitar em chia chu a entranta mase abula nula chuan amit alata jok dai ti hriat takin amel rule ram ruin anan zor to awangin a ha chiau pui chuan ruk pon lak sakatuma vikraman alo hnial pui bok chuan i hu veksia karenin aman khongreng mai tur chenia ti in ruk pon la tur chuan akalta chutia kalchung chuan vikrama chuan guitar em chia chu en chiangin wearing chete fu lo lai omawanga ni ngot lo man thei to lo wani ti ahria ol sam takin asiam thata asiam that no chuan pui pindan chu a en kuala rimoi lama tui ve tak ani awangin zai thiam rimoi tum thiam bok pindan chunga a thil mu chuan angai tu ana awa kwal tir na sa vikrama ruk pon tur lak sak pui ron le chuan vikrama chu a han en chianga bazara aloha chiau khum to kha ani ti a hre chuak bazara mi kha inimo atia vikramala chuan ni chiang mai i ha chiau vak kha alo ti let ve puin a ha chiau khum pa kha ani ti a han hriat chuan a in thiam lo hle vikramala chuan a ha chiau dan ala zir sak ta deuh in ha chiau khum kha lom om lo te ma se an kara in po na siam tu ni in po takin an han nui dun le te guitar em a thatta ka chuan pui chuan a that le that lo en chinna nipa forma tinungin aperta vikrama chuan thiamati ba ka aper tunuin azir mawangin chil thlikla du athlirin a hruk puan ken lai a thlau pha hial pui tring tang per thom chu aring dewani ang aparon chawin pui hanti zoi deute aron tia abe seilo dewa pui pindana vikrama a mu chu ameng phok tunge ani zotin vikrama chuan tunge ani arila thil che siam tu emotia a fanuin an engineer alo chhor chu in thiam lo takin hei chu thil che siam tu ani hleinem min mutura lo kala lo mani atia puila chuan a siam travek thawalo matia apa chuan kan engineer kan office a thokania engkim ma siam thiam vekalom ati tak nuwa chuan puin a hresual ti hrechuakin thu pha choya tuma vikrama chuan lo pot chat vatin hlim taka a siam sak thu asoya an pu chuan vikrama chu in hnuailama chuk puin a hindi man chu thiamati amti te azot luama vikrama chuan an pu zo na chu a hrebu mal lo
in chung kai lon ra bi atanga pui ron chuk mek chu a mu miawa khodanga hoi thei lova mundanga aril ru peng theilo gitar ak chunga pui chuak tur chu a thlir liam ta boka abiak tlak veta an pu puro sanga chuan eng har sat na nge anei ti azota pui zu na wai vikrama chuan har sat na anei lo thu in a chang ta dai har sat na nei si lo chuan enga ti nge in son idil si ti a han zo le chuan vikrama abiak tlak le to lo pui bike mong er khal chuak tur chu kongka in honga tang chuan awa mu pha ka chu ngot chu alo clear le to chu ni in chu tia chan mu mal thei tak lova chuan an pu chuan in soni du tamai hi poi ka ti a eng po ni se in soni dil na chu da la ama ero chu I lo tling nge yang ti ka tiam thei lo che tin thla chuang amam ang ti a transfer a har sat thu le huna du rei thu an soi chuan vikrama chuan alo lom ru veng zok an pu fanu zu na uai lak lo vikrama chuan a tha lom ka man mo lo atile ta daya pui a mu achina mu le mal anei ta meu lo in lampana a hota chu asuang tu ana mangai na lipuya achenga anuam ho veng lo khong chor po ni se lom thu a ril du zok hial mai thiani amit it zong tak tong hlim chu phur luata amuhil tam lo hle ang ma se amut tui wang lai takin a om na nu chuan amulai ron kai thovin anu ten an ron video call thu rilin anu nen a in biak tira anu chuan anu puyata na an lo hual sak pretty nu le pa te mu tlaka in chei zunga asam thur bum po siam thangal turin a rila vikrama chuan tunge pretty ti a hreto lo video call kalmeka vikramala khuma tonjau warnen ala ommai si anu amang ang anu la chuan an ina leng mek pretty nu le pa de bula chuan an fa pa in abiak du thu ala hrilta deu thomno ai in bel sok soka mai khir uai chungin pretty nu le pa te chu abe veta vikraman abiak pe lo te reng nen an nin an mak pe chei thung si in lama kan kala ron pen lo chu ti in kan ron penga an han ti dek te ka Punjabi tlangwal chuan om le moi po soi lova atlai lek thu chuan lama siamin video call chu a met top mia an fa pakho sakdan khoi hom lo tak chu thup sakin vikraman u chuan pretty nu le pa te bula chuan office atlai do na ti in a han clip moya an in leng te po chuan an pom sakani ti en tir nan an lu an lo bu ve ngat atlon na ni om takin samosa a chop sak zuita achang tunu ber puile anu fron hi an la in po lutuk thailo kan ti to kha pui nu thar chuan an huan en kol tu te chu an thlai en kol dan tu rilin alo ko kwal meka chuti lai tak chuan pui chu aron pen chuak ta nala anu chuan rang takapanin pui zanina engei ti do na tia pui chuan ka hrelo le enga tinge alo tia anu chuan nu fa ina hun man dun tam hi tha ka tia ti in anin po thei na hun man ho aril ruk thu arila ma se pui chuan chop le chila chuan lam siamin taka zanin hian kan benin la kan zir don ti ka hre chuak thut atia anu chuan chuti chu naktuk zana kan ti angani mayalom a han ti le po chuan pui chuan cholkar tuanin la kan zir don ti atnar non le in akal san ta daya vikramale athian pa thil ni lo pui zirtir tu zoya te inkar bo ruak po atha thei to bik lo zoya chuan vikrama chu biak han tum sate ama se athian pa hian mel po amel pe to lo trongkam moi lo zirtir awanga mi khak le nui ron a hlo pha awangin angai dam thei lo zoya chuan nuamati lowa athian pa chu biak trong ngei tumin a chair chuan vikrama chu avanor luya vikraman chu le zel chu a hrelo der thei to bik lo Zoya chuan ka fiam che ani kha min ngai dam ro ti in thu phat zoya han tuma chuti mek lai chuan zoya phone a message alo thlenga message a mu vele zoya chu rang takin pona a chuak ngal vikrama chuan makti takin zoya chu a enzuya an office pona zoya le abial nu in bek bormek chu azu muwa ka hrethiam ta ti menin ameng bial tako klai office an ban chuan vikrama chuan an office kota pui lo om reng chu a muthut chuti athin lai tran mek pui be sei lo taka a han muthut chu vikram zei lo liana a chi ai puin zei taka hai a han ti chu hoi atile thu pui chuan hoi pui alom kani atia vikram malai chuan keima vikram mera panja patang lo kal ti in a ming pum le an ram ming chu an soi le du khera
Vikrama hian pui chu apa nga ka angaya ma se pui hian apa ni lawin an ben guitarist nga ka chu tu dang ni lawin Vikraman abiak du talo joya ani pui te ben hian la an zirdona rimoi angai nat lo zotin an hla zirna a tel turin Vikrama hi asom ve ta ngala Vikrama chuan enge alo ti ve ang ti a zo ma chuan pui chuan local top mai ro atia chuti an in biak mek lai chuan joya po aron lang chop chil ve ngala Vikrama makti chu a hoi phok na sa angai ti thalo zual turin joya chuan pui beng bul se ta voina kanin muwa ti in abial nu ne na anin mu thu arila pui chuan I thra mo atia joya chuan a that thua changin nakina o ati zuya chu chuan thik thu chiat na mit menga joya mel mek tu Vikrama ril ru a chok buai zual joya chu pui te bena bass guitarist ani ti a hrezuya angei luata pui te hla zirna a telvelo hial du ma se adu beri te hla zirna a tel na rem changa nei chu a bo pel ngam lo a tel ve ta nge la an zir zo chuan pui chuan Vikrama chu mun theng thon wam taka ruain ei tur te an eya a thim thet to ti a chuan setana tuibur khotual siam ngat churon phorin a Punjabi thian pa chu a intir ta a Vikrama zak deuh in la pa ve si chuan alem non ta pupa puin in tam lutuk su lo in I om palang e ti a han khak deuh po chuan rui tur chuan li vel ka in anga yang ti in la do sang farhanin a changa a hnu loka a thlung lu a haita a trong huai ta viau puin mi pa fel takini a han ti chuan nula mel thada kini a ti chuak ta hlol pui po chuan a chan le dan tur a han ngai tu awang nuwa tlangwal mel thata kini ati let veta Vikrama chuan khovel hi mangai na hlirin a khat ni in a hreto ngeyang in ngai zong tran tir ten an ton thin ang tongin an in zaru si in du ru bok si chu an nui chena chuti mek lai chuan phone call dong ve in Vikrama chu a thlen na nu in ron callin pui po chuan anu hne na tangin zanri ei tura apa ina nga thu message sa dong zuya Vikrama chuan pui chu inu mo ti ina zota pui chuan anu fron ani thu le anu fron ni tura abe na sat thu ina changa an ngoi dun wang ina ho an chak lo ve Vikrama chuan khur zoi chungin pui dar chu awa khoi de a trek chuai pui na lo nuya akuta la let le ngal zal drill ru in po tak in thut nai ngam si lovin thlaeng an thlir dun zandang zong a in hun aliam chak khuat lai zela mani inaria tumtan ho a hun pui bike chuan anin phur ho a wen thami in alu ati hai mangai na in abual at Vikrama chu phurna men lovina phura lim takin azai ho ret puin ina azai thin lo a han zo chuan Vikrama chuan a chung ten zayan phal sak lo thu in a changa pui chuan makti takin a chana zot Vikrama chuan keipo in imizo na ang chi hian ka zot le thin kapu chuan restaurant siamadu a siam maya kapa po in truck khala dua a khalle maya ma se kei Vicky hi enga tinge ka zayan phallo Vicky hian rimoya tuipui an phallo ani atita lim taka ho dunin Vikrama chukna tur pe ngan thlenga Vikrama chuan kalome tia ama phurtu pui chunga lom thu soipa chuan ka in tam ngai lova ti in anin mang thata alan dan maya chuan puin Vikrama adu ti achiang ta Vikraman alo a chil sa to bok nen an in chu kha chho ngei donin alang to ma se chu tiang chu a thleng ngem ti episode 3 kan muang chu kan ron chun zom har lovang